episode thar kan en ho main pathian thu han ngai thale photila FSC bungli chang som hi pakwa thu thalo reng in ka an chuak su se atul ji angjela siam thaturin thu tha apiang chuak zok ro se angai thatu te tan khongai na alo ni theinan he bible chang hian kan ka atang hian thu thalo rim rim le midang thin lung tina thei reng reng soilo turin min tia chu ai chuan anmamo angjela fuya dom ka nga anta na tong kam hriat nom taka bethin turin min ti ani kan tong kam hian mi ati chetur ani lova antan thil thale ma somna athen jok turani episode masalama khan master yaw law hian sawen hena anu le paten tu thu sam pakha chau an nei ti asoi ti kan hre to a anu le pate chuan an ming chu ancestral tableta zia lan an tu a lungchiat thlak takin an du thu sam chu an ti hlotlin main an boral ta ani yaw law po hian kumtam takkal ta khan yoklan atanga ngo chu ani awangin an du thu sam chu a hlen chuak thei bik lawa tuna chon hun rei tak nuwa yaw law le sawen te chu atopa yoklana an kalta ani an thlen chon elder yawang wi chuan master yaw law chu asoi chia a chu sawen chuan tur theilovin yawang wi chu a beita chuti lai chuan great elder one huwa chu lokalin ani po in sawen chu adang theilo sawen hena in ngai tlom takin yawang wi chu ngai dam turin atia chuti lai chuan yaw law chuan malamaron pana sawen chu top turin atia sawen chuan a master thupek chu azom ngala elder one huwa chuan sawen chunga zangina alantir wangin lom thu asai sawen hena chuan medicine ceremony a itela number 1 alchemist ni chuan yoklan hian idu thu sam pakhat anti hlotin saknge yang che atia ti chuan episode thar intrana chuan medicine ceremony arena alo langa alchemist lar tak tak te an lo thleng to ani mi zong hian zo na in angin zot veka tunge kumina hian medicine ceremony champion yang ti chu mi zong in ti siak na chungchang an sei ho la hian yoklan mi te chu in pot sein an boi hle no pang te po hlim takin ano in fiam ve boka no pang pakha chu atlan kola yotian nen an in supala yotian chu no pang chu amana boro ka akhai kanga ani chuan nang no pang chimam boina isian thunjom zel chon ka hrem nge yang che atia no pang lau thong tak chuan abula yawling chu a hmuwa rang takin sister yawling khongai min puiro atia yawtian chuan yawlingin a enreng ti a hriat vele no pang chu a tha ngala no pang chuan yawtian chu nuin a tlan bo ta ani chuta yawtian chu adu em yawling ma chuan zaom tak angin ain lana ani chuan alchemist chuan arel ruput mang athunun rang turani alchemist tik tak chuan arel ruput mang chu a mela alantir ngai lo khano pangkhan zir tur tam tak alaneya thil ka zir tir mai ani ati chutianga asoi lai chuan yawtian chuan yawlaw le sawen te lo thleng chu a ngala anmani hmu chuan ai sum thein a hlo ngal ma se yawling chuan ngoi ringin alu lo thinga thil om lo tak ti lo turin ati ti a hre thiamani chu wangin yawtian chu ai sum thei rama chuti la chuan sawen po in yawtian yawling le yawyang ji te chu a hmu ve bok yawyang ji hian kumtam takal ta khan heavenly tom a sawen hi alo hmu to a anui suka sawen heavenly tom atanga kan in thena tangin kumtam tak alo liamta kan in hmule chu alom om hle me atia sawen chon chi baibuk na tan alu abu ngata reilo te great elder one hu alo thlenga yawlaw le sawen te chu lom takin alo dong songa yawklana hun nuam tak in man ngei ka be se atia yawlaw chon za takin min don son thatna awangin lom thu ka soye kan lom tak zetani ati wan huwa chuan medicine ceremony tan ani don ta khongain in VIP seat ta min ron zui ra uatia yawlaw le sawin te chuan VIP area lam panin an zui ta an kalai chuan yawklan member tam tak chuan an lo huwa mi pakhat chuan so yawlaw ani lo mo kum tam takal ta khan klana tanga no chu ani ti ka hre to alo ti midang chuan chuti chungpo chuan athil ti hlo tin zong hi han ente alchemist ro pui ber polania yawklan hian a hnu chuak hi chu ala in thir ngeng alo ti ve bok chung thu te hriat chuan yawtian a pa chu a thin rim ta hle meya mi zong chu an ngoi ngal veka chuti ro chuan yawyang ji chuan yawling hena kumtam takal ta khan sawen hi heavenly tom a ka hmuwa chuti lai chuan ala chak lo hleya heavenly tom chunga lu tur chuan atling tok lo hle ani ma se tuna chuan ente
he tiang taka thil ti thei tak alo ni ta hi thil mak tak ania ti yauding chuan ngoi ringin athu soi chu angai kha chumi nuwa chuan asin chu sawen te omna ain thak le ta ani thingpui in lai chuan sawen chuan master yolo hena he medicine ceremony nei na tur arena a hian alchemist sak tak an tam hle ti asoya yolo chu anui suka a hril fia man lai khan kan ancestor hian yoklan dodi bloodline thil ti thina awangin continent pumpuya he yoklan hi ati hming thang hlea chu wang chun medicine ceremony hi an puat sayani he event hian continent pumpuya tangin alchemist sak berber le thiam berber te a ko kho mani medicine ceremony hi mun nia thenania pakhat chu upper half an tia adang chu lower half an ti bok upper half a chuan alchemist thalai zong te chu anin ela ma se mitin mu chak ber chu lower half zok chu ani lower half a hian grand alchemist enge mozat anin l3 ani achak piang chu continent pumpuya number 1 alchemist title pack ani thina continent pumpuya alchemist thiam berani chu hriat chuan sawen chuan number 1 alchemist ni du na nei lo ti asai apuin alchemy chungchanga zirtir zong chu yoklan hne na lantir me duk ti asaya yoklan member te hi an chapol tukni na seibok anin chuana wang hian klana mi fingro pui ber pakhat chu an hnu chuak ti hriat tir adu thu seibok chu master yola wa soina ani master yola chun athu se hriat nu chuan anui suka chuti la chuan voile khata golden energy chu van boru ka aron eng chuak ta yoklan member te chuan phur takin an clan leader alo thleng ti an soya mi zong chu en turin an hoile ta mi pakhat chu golden energy eng tak atang chuan zoin aron chuak ta he pa hi yoklan hruai tu ani ahming chu yaudan ania 7 star Dou Sheng middle stage level cultivator ani chuti la chuan mi zong in yaudan chu za takin chibayan buka hruai tungil nei le za om tak nia hriat ani khwa za om le clan member zong te hna yaudan chuan chibai buk nan he hunro pui tak pola harp tlanga medicine ceremony mang tura anno kala wangin lom thua sei yauklan tan chuan choi moina ro pui tak ani thua sei boka yaudan chuan medicine ceremony hi alchemy zong tan ani thua sei bok mitinin an alchemy thiamna chu boina omlovin an pholang thei ti asoya athu sen ngai thak nuin mi zong in lom thuan soya an zana an lan tir le boka chuta sawian chuan master yolo hne na yoklan member tam tak an hmu to thua thila an vaideu tho chuan an chapo hle ti asei bok amai ro chu chief yodan ni ro adang lambik hle ti a soin a chapo lo tak zitani ati master yolo chuan kumtam tak chung yoklan kai hroi chu thil olsam ani lo ti in a changa talen le chakna aya tam amamo ani hroi tu chuan do theina finna le ro rel na thane amamo boka yodan hian chu mi zia zong chu anei vekani ati master yolo hen azati achiang hle chuta master yolo chuan ma so na skymanson alliance io in chibaya buka yodan chuan master yolo mu chuan athin lunga poi ati hle ti a hriat ama master yolo no chu ani kha poi ati hle ani yodan chuan malampan atum lai chuan anung lama tang chuan oring tak aron ri chuak ngala mithar chuan nui chungin old man yodan atopa chuan in thiar filim na tangin ilo chuak ta mo aron tia yodan chu a hoile ta mi pakhat an lampana lo thlok chu a hmuwa mi zong in tunge ani an Shanghai senior Sennong 6 star Dou Sheng level cultivator ani thuan sei master yola chuan sawen hena master Sennong chu alchemy khovela grandmaster ropui berpol ani thu soin chu wang chuan mi zong in an za hlea an ngai sang hle bokani atia chu thua hriat nu chuan sawen chuan medicine ceremony hi adang lambik chan chu a thiam ta ani alchemist sakle ming thang tak tam tak mun khata an kal khom wang ani heng miro pui tak te hi amit ngai a hmu nuwa sawen chu a phur thar hlea chu ta yodan chuan Sennong chu a fiama putar iladam rengani mo kumtam tak ibo to awangin ithita emokalo tia Sennong chu anui suka in cultivate le training nein manin hun amang rengani ti asoya ma sel van du thak takin ka alchemy thiam na hi level ngai ala om renga chu wang chuan he medicine ceremony a hian kalo kalani ati chutia anin biak lai chuan senior Sennong chuan sawen chu a hmu thu ta sawen a sol power chakna hmu rual chuan makati hle
ani chuan hetiang kumno pangtaka hian he tlangwa sol power hian heavenly stage sang ber thleng to ani he thil maktak ani ati sawen chon za takin ain mel thiat tira ka hming chu sawin ania skymanson alliance atanga local kan ni atia ti pain elder sinong chu anui suka chuti lai tak chuan thuan ran puang ta upper half medicine ceremony chu tan ani don ti soin mi zongjong chu an omna hmun tur lo turin ange nani chief yodan chu froi tu thutna lama akal ngala great elder wan huwa po atel vebo chief yodan chu ading chuaka ring takin mi zongjong hena thian te u kalo lom veka cheu kan nga hlel em hun chu atopa chun alo thlengta tuna hian medicine ceremony chu official takin tan anita ti kapuange atia chumi hnua great elder wan huwa chu arena chunga in teleportin mi khwalte le clan member zongjong te hena in shed vek angin upper half hi alchemist thang tharte in ilna turania an thiamna an pholang dona ni ti in atel du apieng arena an lu turania ti zuya chu chuan shed chun alchemist thalai zongjong chu an phur hlea yautian miss yauling le yauyang ji te po an telani yautian chu stay sa azong lut masabera mi puite chun an lo awin an ngai sang le achungchang an lo soya yautian ani yauklan thalai jinga alchemist ro pui berani upper half a hian ain lan ani chuan midang tu mai ne na chan theina chance an nei lawang an lo tia revak lawa chuan miss yauling po chu stay sa aron ding veta mi pui chuan yautian hi tu emo in a challenge theni chuan miss yauling chau hi ani nge yang ti an soya a chan chu alchemist thiam na hi thil maktak ani wang ani lo en tu tam takin an thopa upper half in elna ne na chang nge yang ti an ring ti chuan yauyang ji chu arena chunga chun alut veleta alchemist thiam tak ani awangin thlop tu po anei nual bok yautian chu anu le pa te point an lo thlir renga anu chuan alo aw na sa hle ti chuan thalai alchemist thiam tak tak dang te po chu arena chunga chun an lut ta veka mi zongjong anin pe hnu chuan great elder one huwa chuan pil refine turin in bot sei rawa tia chumi ro chuan upper half medicine ceremony chu ain tran ta ani yautian chuan in ring tok takin tartil heavenly flame chu a ko chuak ta mi puide chuan mu no man ti le he tartil flame hi heavenly flame ranking li sa som pathum na ani heavenly flame chak tak mang chuan yautian chuan a furnace su activate ta yauling le yauyang ji te po chuan rang takin an furnace su an la chuak ve boka pil siam na man ru harp se chu an la khom tran ta ani stage noya chuan chum layer noya in thup damdoi siam na hlu tak tak chiar sen lawa oma pil refinement ata na mamo harp mu tur wang tak tak chu chu ta chuan om de uvekani contestants te hian an mamo harp se chu an thlanga an pils te chu an refine tran ta ani hun akal zela pil refinement in ti siang na po alakal chun som zel heti la hian yauklan kulpona chuan hun kan mi mi pakhat alo thlenga guard pakhat chu na lo danga hei yauklan ramani somna telovin tuma an lu theilawatia chupa chun mongchangin ceremony tel tura somna scroll chu entira achek zo chun guard chu anui suka itlai tol tuk achunga lut vat ro atia medicine ceremony tel turin hun kan mi po alo thleng ve ta ani chumi hnuah chuan a sin chu competition arena a ain thlak le ta ani vana 9 color pil thandar aron lang hala stage chu lightning te chuan an ron deng na sa hle ma 7 himna barrier chak tak chuan arena chu a hual veka mi puitan a hlom lowani hun engma chen hnuah chuan 9 color pil thandar chu a bo ta veka chuti lai chuan alchemist zongjong chuan an pil chu hloting takin an refine zo to ani tuna chuan result puan a hunta tungin ti siangna chakti sheta hunta elder one huwa chu zoi stage sa chuan akala an pil refine te chu en fia tranta contestants tamjok chuan tier 8 pil 7 color le 8 color pil thandar ko chok thei refine an nei ani mase yoten pil hi tier 8 pil rawa 9 color pil thandar ko chok thei ania a quality le athiang hlimna chu adang zong ain asang jok le chu wang chun elder one huwa chuan yoten chu upper half medicine ceremony a pakhanna ani ti apuang ta ani yoten nu in afapa in hena achang ti a hmu chuan alom hlea chuang takin a pasal hena so ka fapa ani so alo ti vela mi puite po chuan yoten chu an lo fak hle bok yoklana genius ro pui ber takzet thu le
nakin loka continent pumpuya a large hozel don ti anlo sei ve boka ma sen tu than khat chuan yotiana chakle ta he inel na hi a boring takzet ani ti in fiam thuin anlo sei ve bok chief yodan point yotian chu a chuang hle ni ina lang mi puizinga mi tam tak chuan yotina talent chu thil mak tak ani thule engtika emo pil emperor al ni nge yang tin an komena ti chuan midang pakhat chuan yotin hi athiam takse tama se skymanson alliance sami sawin chu ala tluk lo hle ang sawin hin a main tier 9 pil a refine to ani atia abulami zong zong chuan sawin chungchang chu an soi tan ngala a tier 9 pil siam pil thunder chu black demon thunder hlom tak ani thuan seinon le a pil thunder pa nga en a chak jok dei ani chung an soi zong zong chu yotian chuan alo hre pha a thin rim hle a chak nuwa po mi zong zong in ama aya sawin an fak chu alung oi theilo ani sawin ero chuan an soi de chu anga isak lo tak zetani medicine ceremony lower half atan en bot sai meka a khur hle bok a chan chu inel na tak tak chu tan ani to don wang ani he hi mi zong zong en tura an local khom na chan ber event po ani bok chu mi nu master yodan chu ading chuak le ta thang thar da chu an che that em wangin a fak le an thut na huna ki le turina tia alchemist lai zong zong chun arena chu an chu santa veka he mi nu hian mi puite hne na thuwa soya lower half hi ngak lel takin in lo ngak vek ti ka ria he inti siakna chak ber hian continent pumpuya alchemist number 1 title adongang atia athu sei zo ro chun mi pui chu phurnain an khat to ma se chu ti lai tak chuan voile khata satakanui thom aron ri chuaka space a chung threk lo langin space time portal lian tak aloin hong ngala great elder 1 huwa chuan tunge lo thleng ni ang ti angai tua portal atang chuan dark energy aron luang chuaka abul vela chuan adar da veka sawin le master yolo te point gun takin anlo enve bok chuta portal chunga tang chuan o aron ri chuak ta a he inti siak na hi aro pui danglam hle ni ina lang engtin nge kan hun kan hian he tiang thil poi mo takhi an chan theyang aron tia chuti ro chon portal atang chuan aron chuak ta a ming chu hun huji ania 7 star do sing cultivator le 9 alchemist ania hun kana an alchemist chuan vorber pol ani hun kan member pakhat ron langan mu chuan mi zong zong chu an mang ang hle sawin chuan heta hian hun kan hokian enge ron ti an tumati master yola chon tugi ani a shenghala sawin chu a hril fiata vai khat ka sei to alchemist kha ila sha rengem hun kan atanga lo piang ania kan alchemy technique te ruk botumin ain thak danglama kan small pil tawara aron lutani pil tawara alchemy master in inkima zirtira mase ama zirtir tu ngei chu a phat sana atlan chu maina sa takin a master chu a hliam zui bokani ati sawe chun a hrechuak ngala chu ti ani chun hei hi khami sur kha ani mo atia master earlo chun a sei chun zama hun huji hian hun kan chunga hian din hun sang takalua hun missing po hian an din hun atluk phak lawanga ti chu ti la chun hun huji chuan ain mershia tira hun kan tanga local hun huji kani chibai ka bu ka chief yodana tia ma se yotin nu le pa chu an thin rim hlea yotin nu chuan thin rim za thian kan medicine ceremony hian hun kan hi kan som tel ngai lo lo ti yotin pa pa chu an ding chuaka thin rim za thian hun kan hian kan alchemist thara te man tumin an bei fo thin chu chu isha chiang hle ti ka chiang hun huji alo ti ve po mi zong zong ein hi lai chuan yoklan elder pakhat chu ading chuaka hun kan te hian kan medicine ceremony hi roncho boy an tum ani alo ti athu sei rol chuan elder dang engamoza chu boru ka an thlok chho ngala kiltin reng atangin hun huji chuan hual ngal veka chu chu mu chon hun huji chuan min ngai na vak lo ni ina langa ti elder wan huwa chu aron pen chuaka azota kan yoklan hian he medicine ceremony tan hian hun kan hena somna an thon ngai lo chu ti ani chuan min shilte engtin ngei lo lu ati hun huji chuan muang changin somna lekha la chuaka achanga somna dik tak len front gate atangin kalaulu tani ati chuta chon chu somna chu hun tian ti an nihility devouring flame kuta ahlan kha ani ti alo langta somna hlui po ani mai thei ani lo point midang hne na tanga an ruk po ani thei ani great elder one ho chona ena azota karon beimeng cheti laulo emni tun hnaya en sing kan tam tak at bo to a nangni hun kan hi rin hlber pakhatin ni he thil ti tu heng kan pu cha kan man che ani chun engei ti theyang he ta hian thil tum dang nein i local ngeng ti karinga ti
hun hu ji chuan hlau lovin a chang le ta ni e heta hin kalau kala ma se in singklans in kara buan hi ka ngai tu lo tuin nge tunge do ti le tu in nge tunge a huat ti hi ka ngai ven lo ka du ber chu continent pumpoi number 1 alchemist ni ani tuna hian chu ni na chu takuta hlan theina thu nei na ine ani chuan great elder one hua buana siam lovin thamong thein ka chuak nga langa tia athu sei chapo tak tak te chuan elder tam tak chu ati thin ur zual hlea an ora te chu an chua hun hu ji hne na mi a kha som na kha mi ku ta tangin I rungai ani ti kan thria kan klan chi fian nang ang hi asom ngai lawang che atia hun hu ji chu fing takin anuya achanga enge I soi yoklan ro pui tak hian min el in hlau ti soi itu mem ni ati elder chu athin rim zual sawa ika khachi mak ro ti na chang le ta hun hu ji chuan fing takin mi zong chu din nun har sa taka ada vekto tuna hian chhuat tir ta se yoklan hian hun tan hi an hlau hle ni in miten an ringang chuta chief eudan chu alo ding chuaka number 1 alchemist ni na hi tu hne na ma hlan mei the ani lo indu tak tak ani chuan kan mi khwal angin inti siak na hian itel ve theyang ma se hei hi hrengang che e hmuna I omlai hian yoklan dan I zong turani dan pakhat po I bo chiani chuan eng tiang che thil ti thin nei nge ini le hun kana eng din mun nge I chel ti po ka ngai tu alo helai mun hi nungchungin I chu san ngai lovanga tia athu seila chuan chief eudan chuan ora chak tak chu aran chuata hun hu ji chuan nui chungin lungai su ka hra thiame chu tiang a thling lawanga tia great elder one ho chuan ngoi rangin chief eudan chu apana he hi thuluk na digni in hre ematia chief eudan chuan medicine ceremony hi yoklan deta na thil thleng ro pui berani mitam takma chandik tak omlovin kan pai chok ngot theilo chu tiang ani lo chuan mi zong in yoklan hian hunklan hi an hlau hle nin an ngayanga an alchemist su continent a number 1 alchemist ani thea wangin an in el na atel akhap ni in an ngayang chu thurchet nu chuan great elder one ho chuan alua bungata chu ta elder dang chu le turin thua peta un huji chu anui suka he chief eudan he na tanga ka be se ang chi ani irorel dan aferin azza om tak se tani atia chumi no master yola chuan lower halfa delta chu sawen he na ashil fia senior sen nong ba ka hian great elder one ho po atel don ani nangma ba ka hun huji ani bokanga tia hun huji chuan anin biak na chu alo ria master yola lam chu ohoya yola mo kanin hu lo na arei ta hle me tia tin hetlang vali sawian izir lai kha an nge yang hun kana po achanchin hi ka hreto ani ma se eng ang point thia ma se keinen hian te khin the ani lawanga tia master yola chuna chang le ta adike sawin hi nangma nen hian te khin the ni ngai lawang nangma anga ma ni zir tir tu nge phatsan tu an ni ve lawatia hun huji chuan anu izata achang le ta kha putar ka zir tir tu tang kapom ngai lo hrim chu vain ma ni zir tir tu phatsan emo aming timol phau tu a emamin pu su ang che atia hun huji chuan thua sei chun zama ma se he hian thil pakhat min she chho tir ni yaulaw ka chung alom thui sei jok turani alchemy talent awangin hun klantana tho theina hun ramchang ka pe chea chu tini lo se chun itharau kha hun rei takal ta khan aboral vek to voin thlenga ila dam chan chu keima wang chawani tin inrin tok na nei lu tuksu kan kuta tang hian mi an tlan chok ani chuan kan man le the reng ani atia hun hoji chuan heng thua soila hian sawen chuan a thinrim na chu alo thunun thei to alo asol papet chu a kau chu nga la hun hoji chu bei turina tia a bei na lo thleng tur chu mu chon hun hoji chuan asol formation chak tak asiam nga la iputan din chu ei dua ma se ila chak lo lu tukati asol formation mang chon sol papet attack chu mid era ati top ta ani sawen chu athinrim zol sawa akuta purifying dim nucleus flame chu activate thinrim se thian nang phatsan tu nang ma ngein I master chu I phatsana tuna ka master hi imusit ngama engtin nge ingam zo ka ti hun hoji chun sawinan a heavenly flame activate lai mu chuan a mela athinrim hle ti a mu thei chu ti ani chun tlangwal thi idu ani mo atia an pani chun in be turin ain peito ma se chief eudan chun Wang changin akuzung tam pakhat mang chuan sawin heavenly flame le hun hoji ora chu ati top ngal veka ani chuan in pani khan in beng dai ro he medicine ceremony ania alchemist ta na ni in be in du tak tak ani chuan in elna nei chung hia in alchemy thiam na mangin in be ra u atia
chief yodan arain rol nu chuan an pahnih chuan an nin thla dul ta a sawian chuan asol papet chu ala let ngala chief yodan hena za takin ngai dama dil zui ngal pok chumi hnuah chief yodan chuan lower half medicine ceremony tran turin boruaka floating platform pali a ko chuak ta a hei medicine ceremony ram hnung ber ani thu apuang contestant pali chau an om tur thu apuang bok mi zong chu anin ena inela nei tu mi pali te chu tu tenge ni ang ti an ngai tua platform pakhata campaign ma saber chu hun huji ania number 1 alchemist ni na din hun hi hun kan ta ani anga ti great elder on huwa chuan chu adu lo hle a ora chu a chhuwa ve ngala platform danga chuan a zong tha number 1 alchemist ti ning hi yaw kana ala om reng don ani atia chumi hnu elder sen nang chu platform pathumna alo ding ve le a ani chuan title hi ka ngai ven lo ma se hun kan hian nena an chang ani chuan kan hun laya alchemist zong tan chuan mol phona na satak ani ang alo ti ve le a heng legendary alchemist pathum te stesa ding an hmu chuan mi pui te chuan ro pui an ti hle a mi zong chuan heng te hi khovela alchemist ro pui berber pathum an ni ti an sei chuak veka 90 alchemist vek an ni zona pakhata oma chu contestant palina chu tunge ni ang ti ani mitam tak chuan chief yodan chu thil theibera an ngai ma se inti siangna telin ain lan ngai lo chu ti lai tak chun sawina o chu arena chunga aron re chuak ta hun hu ji hian piltawara alchemy technique group botumin aron lut ti ka ria tuna chun piltawar hi skymanson alliance telani to awangin piltawar ai oin clouding chuak don ani hi athil ti hi keima ngein kachin felanga tia athu sei zo rol chuan sawian chuan a 3000 lightning movement technique chu activate ta boro ka azong tha platform palina chun ading ta ani ti chun inel na tan ani ma chun episode ma sa jok chu atop ta ani ti chun episode zomna kan enzom ngal main ngina toite amazon nen thodun na kan nei theilawa ka store le comment le description vela ka amazon link ka da hi amazona thil in cha thina ni chuan chemical tang hian min lu sak ve sham thin donia in click atanga da car som ni pale chunga in du item in cha khan commission claim azong ka dong ve dona in du kherlo pan apailo min pui ve du na te in ne ni chuan kalon viawang in cha kherlo ani pon keman aman tlomin ka cha ve thei dona ma se pathum talin min man sak ve shim photanga i ve awangin kalong ngen ve lok chewani e khongai link kal tang hian minoti sak ve sham thin donia tutan ma lo som lawa i theilawani pon lo social kherlo la I fel em kha ti chuan tier 9 alchemist pali ten an din mun thau an lo hnu chuan official takin in elna chu a in tran don ta ani in elna kan lu tak main battles through the heavens sa alchemy ranking system chungchang soifian olsam tak kan ron tar lang le lok don ani medicinal pill hi grade 9 a thena nia grade tin hi low middle le high quality a then le ani po amai ro chu grade 9 pill hi adang lam thunga chi thuma thin shan le an nia chung te chu a hniam bera treasure pills a oma adota mystic pills omla in asang ber chu golden pills ani sawian hi grade 9 treasure pill refined thei grandmaster ani to bok he grade 9 chunga category hniam ber ni ma se Dou Zhi continent da alchemy level sang ber pola ngai ani achung che mystic pills refined thei alchemist chu alchemist da damjinga chuan arok pui ber pola ngai an ni boka golden pills ero chu legendary pill ani to awangin kumsang khachuang ze chu continent ta hian refined then om to lo in ela chu elder yewan Huang heavenly flame a pholan atanga in tranani yaukna great elder chu 9 sirin heavenly flame chu aron pholanga heavenly flame zinga somna ani chumi hnuah old man sen nong po in ne na chan nge yangai thu soin ama ngein a heavenly flame aron pholang velia sen nong hian life spirit flame aneti an hmu chon me pui an phur zual hlea heavenly flame zinga pangana ani heavenly flame dang anglo takin life spirit flame hi mi ti che thei thil ti thena ne ya shet ani lo chu ai chon anei tu hne na life energy maktak chakna le damreina mai ba ka purify na satakin apui thaya alchemist tan chun he flame hi du thu samani ye on huale sen nong de chuan an heavenly flames an pholan lai chuan hun hu ji chuan void devouring flame chu in chuang takin aron pholang ta a
elder one who te heavenly flames pani atangin an essence then khat chu aron absorb sak zui bok hun kan member hun hu ji hian voi devouring flame heavenly flame a reng pani na aron pholan lai hian achuang hle ni inalang hun kan hin chu tiang me al hlom tak chu an nei tak zet ti an hre chuan a hmuna om zong zong chu an lungai ngal vekani masi sawin ero angoi reng thung hun hu ji chu anui satta voi devouring flame seed me chu thil ro pui tak nia a hriat lo thu soin sawian chuan ama ngein a heavenly flames chu aron pholang ve ta hun hu ji chu a thin rim nga hle angai dan chon purifying dim nicletas flame reng pathum na chu hun kan kuta om tura angai ani sawianan purifying dim nicletas flame le a heavenly flame zong in zom khom atang lo piang chu a heavenly flame spirit chu aron pholan chuan lai mun om zong yodan po tiamin mang ang takin tong theilovin an om ta hloma sawian chuan a farnan su siawi hna pholang turin aron te zui siawi chuan mai al hlom phu chuakin rang takin farnans moi tak mai chu aron langta chuchungai theilovin hun huji chuan midang hna hun khoral to lova an damdoi pil te chu refine jok turin ati voi khata hun huji chuan a golden chunga damdoi siamna chi sang tam tak da in ropui ber angalan tum le a mase sawian chuan damdoi chi sang tam tak voi khata a pai lut vele a roll refine turin abuat saita chuchon mi zong chu ati mang ang zual le sawina chet na piang he mi zong ngai ven a hlo hle a yawling mi pa ngai sak lo tak po chuan arukin a chanchin chu a hre du hle a sawin chanchin chu yaw yang ji hne na a zo thiala a chan chu sawin hi mel tha ti wang me ni lo an mani ang ro alchemist zinga a spiritual power chu a chak big em wang ani yaw yang ji chuan ano pan lai atanga angai san em nula chuan tuna chuan mi padang anga event ti a hret nu chuan a thinlung ana deuh hleka ma se chu ti chung chuan sawina talent mak tak chu tu main an en hniam theilo ani a thiam na chuan Dou Zhi continent a mi thiam chak berber te alchemist ro pui berber te po a el theitla tani chu tiarai tak pil an refine nuwa chuan damdoi pan ro zong anti thiang hlim nuwa pil refine tura poi mo ber mai damdoi zong khom na hun condensation stage chu an tan ta condensation stage a chuan thil thiang hlim tak te chu pila compress turin van le energy manga siam angai ani contestants pali te hian grade 9 treasure pills and refining vek awangin an heaven and earth energy mamoza chu atam hle minute kem te chungin arena chunga hian van le chakna thepui lian tak pali alo pianga golden pali chunga chun aluang lut ta ani mi zong chuan thil thleng mak tak mai chu mitmeng phok hru hian an en veka ani na taka chuan grade 9 treasure pill pali arwala refine ani lai mu chu thil mu tur omlo tak ani wang ani en tu pa ngain mak anti line top alchemist yodan le midang te chu an boi ta hlea sinnong tlang om heaven in earth energy chu pil pali zong support turin atok lo ti an thria ato pa chuan van le chak na tamber hip tu chavin an pil chu an refine zo theyang ti an theta ani condensation process sunzom sel ani awangin ni thum aliam ta a mi te chon in ela lam an ngai event lo tana chuti lai chon rang takin chakna thlepui lian tak pali chu abo ta veka contestant pali te po chu ngoi rin an ding thei chawani condensation process chu so ani main engkim me chu atop veka yodan po chon ti the nei lawin alu athing thei chawani alo seilok angein sennong tlang chunga vane le energy chu great 9 treasure pil pali te hian ni thum zet cholowa an hip sun chom zel nuwa abo vek to ani hetiang hi an din hunani ta ka chuan medicine ceremony chu draw in atop don ni inalang khovela number 1 alchemist ti ming hi medicine ceremony lo omle tura chau hriat the ani don ta ni inalanga ma se in elna tel pathum ten result chu an pomlain hun huji chuan in elna chu ala top lo ti aron puanga avoid devouring flame main contestants dang te pila heaven and earth energy om chu alak sakta a hun huji mela chuan misual rap thak tak mel aron lang chu chuan mu chuan yewan huale old man sennong te chu an thin rim hle athil ti za thak tak chu en mei theilovin alchemy senior pani chuan
hun hu ji chu an bei dun ta a ma se hun hu ji chu aril ru a ha dam hle a ein ring tok hle bok a chan chu void devouring flame ani ewang ani a chu chuan engkim me a ei vek the wang ani ti chuan sawin a lama hoya maktak main energy in thak danglam na om ve tat lo hun hu ji mel chu adang lam hal veka Xiawi flame spirit chuan void devouring flame chu alo ei jok ti a hria chun a thin rim hle Xiawi point ei theina thil ti theina anei ti a chianga chu chu a ma flame seed a refine atanga anei kha ani rang takin Xiawi chuan void devouring flame seed chakna chu a ei zo ta ma se chu ta chun ala top lo hun hu ji cauldron chunga chuan ein teleport ngala pil chu alak sakta ani hun hu ji an hun rei tak a refine to nge chu hun hu ji chuan Xiawi chu ti top tu min thei to pachua ma se van doi thak takin a beya pianga a hlo cham veka Xiawi hian osam takin hun hu ji beina zong zong chu a bum vekani chu ta chuan in ti thei takin pil alak sak chu sawian he na a peta a hun khoral lovin sawian chuan hun hu ji pil chu a pil nen chuan cauldron chunga a fuse ngala thinrim takin hun hu ji chuan void devouring flame chu flame dragon dum lian taka a chan tira sawian chu dairokin apan ta ani ma se dragon chu aron thlen hmain old man sen nong le ye wan huwa te chu andon indrala hun hu ji chu anlo dang ta ani sawin a pil refinement lai chu ti buai tir an tum lo ahma athil ti awang khan an la hot le a ma se van doi thak takin an heavenly flame pani thil ti thena an in zom khom nuwa po void devouring flame chu an la hne thei lo ani black fire dragon chuan sawin lam chu apan le ta ma se sawin chu na hun taka northern dragon king soul puppet chu a ko chuaka chu chuan hun hu ji chu void space chunga chuan hun eng mo chena tan akhunga a bopui ta mak mai hun hu ji chuan sawin chu ati boy thei talo hun hu ji hi tun din huna chuan ti top ni ma se sawin hin har sana dang ala nei thawa hun hu ji a pilatanga van le le energy zong zong alak lu vek nuwa po a great nine treasure pil refinement ti felnan ala tok lawani sawin chuan a beise na a hlo lai tak chuan yawan huale old man sen nong te chuan beise lo takin thluk na an siam ta ani an mani pil chu du sak takin sawin he na an hlan ta a sawin chu an pil chunga om heaven and earth energy lo om chu ahman an phal sakani chu tianga an ti chan chu hun hu ji an pil chakna aruk nuwa an mani pil chu a chiat to owangani chu aya poi mo jok chu legendary alchemist pani hian an hlo cham po in chu mini chuan great nine treasure pil tal chu an mu theyang ti an be sei ani sawin an pil dang pani atanga heaven le art energy alak zo nu loka chuan vana chhum aron pung khoma sen nong tlang te chu athim ta veka sawian chuan cauldron atanga pil alak chho chuan chhum chu adar chak lea pil rain thiang hlim tak chu aron tlata a he hian tier 9 treasure pil menilo mystic pil alo piang don ti alan tirani he hi komza chunga voi khat chau thleng thei thil mak tak ani awangin mi zong zong chu phur nain an khat veka ma se sawin ero a ha dam lo hle tier 9 pil chu afam kim tak tak anga ngai ani hmain lightning tribulation apal tlang anga ani ase ato pa chun chum chu apok dar ta thuta chu tarang chun nula mel thatak mai chu aron chuak ta he mei che mel thatak hi ani na taka chun sawe nan hloting taka asiam thar tier 9 mystic pil tharawani senior alchemist chun pil che vela heaven and earth energy thiang hlim tak om chu an enline pil tharaw chun amoina chu chuang takin aron pholang vela amoina chun mi zong zong chu ati hlim hle pil great sang tak atanga beise angei reilo te a life min ranga tlan chho chu atum ngala ma se sawian chun hei hi alo beise lok le alo hriat lok ani pil tharaw chuan mi zong zong buma tlan bo atum ti hria in pil chunga athunun theina mangin aman ngala original tier 9 mystic pil forma a chan ti le ta ani sawian chau hi tier 9 mystic pil hloting taka refine thei contestant ani awangin yaudan chuan official takin medicine ceremony a pakhanna ani thu aron puang ta
continent pumpuya number 1 alchemist a apuang ta ani khwa zomle alchemist zong baka mi pui zong chu anting chuaka sawen hena chu kunbeng me win anlom puyani senior alchemist tam tak chuan a hmain sawen ming than na hi an sei walo tukni in an ngaya ma se a performance chu an ma ni ngein an hmu hnuwa a to pa chon alchemy thiam na mak tak chu an pom ta ani heti la hian hun huji chu a to pa chuan void realm atan na atangin aron thuak ta a sawen chon hena achang to ti aron hmu chon a thinrim na aso sang le hun huji ngai sak lovin sawen chon za takin chief yaudan hena chuan thil pakhat ngen du anei ti a hrila yaudan chu anui suka sawen ngena chu a hre to ti a soi chumi hnuwa yau chen yau law lama hoya hetiang zirti ro pui tak a enkola wangin a faka yau chen chu yau kan pi le puta hriat reng na anu le pa hing zia phalna a pe bok arel ru a khoi hleya yau chen chuan lom thu soin na kun ngala mi zong an hlim em lai chuan hun huji chuan aran ti top lea yau dan hena chuan ancient to si je chu akuta peturin a phuta chu chuan yau kan member zong chu ati thin ur nga hle yau dan chuan yau klan chuan hun klan chu an hlau lo ti soin a chang le ta an ti boy chun chom zel chuan an do le don ti apuang mi zong thinrim na ngai sak lovin hun huji chuan mei chungin voin hian yau klan hi he khovela tang hian an bo vek don ani atia chu athupuan maktak mai nen chuan episode chu atop ta a hun kan ten yau klan an Btth na tur kong a hong ta ani chuan eng Donghua po hriat thiam lo le hriat du in nei chuan comment a lo sei vek ula video toy te mangin kalo sei fia thin don nia chuan Btth episode thara thil thleng hmu nom le turu turber chu preview alo chuak ta kan en du chuan comment a hian a link kalo da ang ka channel pakhat a khang karon upload ngal don nia min lo thlir saka wangin lom thu ka soye